Vaipuina chhan kha Congress sorkar khan dan a siam a ni. Agriculture Products Prohibition of Movement Order an ti a, kan rama thlai thar sorkar thu loa hralh awi lohna dan kha deh kan hralhna tlawm lutuk chuan 50 zel sorkarin kan sen a ngaih vangin kan budget hi a hek lutuk ve deuh bawk a. In sawhthing cheng 25 a kan hralh apiang khan 25 dang kan pek zel chu in ngai a, keini A vai khan Sundar Alia khanin a monopolize a, tichuanin tute emaw nen a sawhthing tui hang kha an hawp tlang thin ni hian kan hria a ni kha tih lai khan. Tin, sawhthing kan sawi leh lawk ang a, hei kum kha leh chen kha kan vahvaihpui a ni a, sawhthing kan vahvaihpui hun kha a rei khawp mai a. Kan vahvaipuina chhan kha Congress sorkar khan dan a siam a ni. Agriculture Products Prohibition of Movement Order an ti a. Kan rama thlai thar sorkar thu loa hralh awi lohna dan kha, deh chet awi lohna dan kha an siam a, thlai thar pali panga ah an siam phawt a ni. Chumi hnuah mnf an lo sawrkar leh a, kha danin a huap tur thlai thar kha a za telin an rawn tih belh leh ta a. A list a awm dul mai a, heng hi Mizoram ah a awm emaw ni le tih mai tur an hming pawh kan hriat mang loh te chen khanin an ziak lut vek thil chin theih zawng zawng leh Mizoram a hralh thei leh rah thei zawng zawng hi chu an ziak khat vek a ni. Kha khan control ta a. Chung zingah chuan thil dangah chuanin hralhtham kan nei lo a, sawhthing kha kan hralh theih chhun a ni mai a. Tichuan kan han thar a, ching turin min fuih a ni. Ching turin min fuih a, mnf phei chuanin a chi manah cheng sing nga theuh an sem a nih kha. Mnf tan lo phei chuanin a dawn theih miah loh a ni. Amaherawh chuan an ching a, a market an buaipui leh miah si lo va. Tichuan Sundaralia Bagapa chiah kha permit an pe phal a, ani khan cheng hnih duli deng kg a la ta a. Khu lama a ret san zia te chu kan hre theuh a, Synod khawmpui liana Synod hian Kohhran hian Sawthing market hi zawng rawh se tih kan pass a, mithiam pathum kan tir thla Delhi ah, chung zinga pakhat chu tuna kan val upa Council member Professor Thangchungnunga, Pu Para kan tih hi a ni. Tah chuanin sawhthing rel that zia te mandi hrang hrangah an rawn haw na ziakin an theh darh a ni Synod khanin. Helai cheng hnih leh vela an lak lai khan cheng 12 pawhin lak ngam a nih thu kha Kohhran khan a theh darh a. Mahsengin sawhthing lei phalna permit kha mi pakhat chauh an pek avangin competition a awm thei lo va, a man kha up thei reng reng lo mai a ni. Tichuanin a sirah khanin a lei ve chak kha cheng 10 a lei duh pawh ding reng mahse permit an pek ve lo vang a lei thei tlat lo va, a vai khan Sundar Alia khanin a monopolize a. Tichuanin tute emaw nen a sawhthing tui hang kha an hawp tlang thin ni hian kan hria a ni ka tih lai khan MHAP a Hmeithai Association in a contact an zuk nei tha a, man man zawk a hralh nan an hria a, chu pawh chu an hralh tur an ti buai leh zel a ni. Sawhthing tlawm taka an lei a, an leina ret a tlawm poh leh an hlep a tam dawn a, an insem tur a tam ta tih kha a chiang ngawih ngawih a ni. Chutiang chuan history thui deuh mai a ni a, sawhthing hian vawi khat phei chu kan thin urin sawhthing tawih hi Vanapa Hall kawtah khianin kan bun rui mai ni, tlai thim dawnah hianin kan buna kan kalsan vat mai a, khan tih laia tluka kan sorkar tuan ran kha ka la hre lo reng reng. Kawng chhia an siam muan nen kan sawhthing bun chu an thian fai rang khawp mai. Tiang chuanin kan lo fai trak trak a, hetah sap thei te pawh ching rawh u an ti a ni, an chin tir a ni. A chingtu tur an thlang a, a tirah chuan Congress bul tan a ni a, Congress party member ni lo tan phei chuanin sap thei kha chin thei miah lo a nia ka tih lai khan. Thlang thar deuh chuan in la hre pha lo ang. Mahse a market ah zel khan an buaipui lo avangin an buai ta zel a, ka sawi fo thin thu dik ni hi ka sawi leh duh a. Kelkangah ka pu Lalthanga inah ka thleng a, Duha i pui chu ka van nei nia, ka thiante chuan an sap thei lawsa hralna an hre si lova, a bag paih leh turin khawchhak paihte ho an ruai a, cheng tam tak sengin an paih tir leh a, kei chu ka van nei khawp a, a bag ruak hlawh turin ka paih tir vek mawle a lo inti. A bag ruak lo a paih thei a kha a lo inti van nei em em a ni. Khang zawng zawng kha kan farmer te history kan lo pal tlang kha a ni. Kan kut a dur thlawn a, kan kawng a kham thlawn a, kan thlan a far thlawn a, lo kan vah laiin kan ret kan hre lo va, kawng sira dawr te zawng zawng thil zuar pawi zawt ru, a ret an hre vek. Sorkar hnathawk a master roll pawhin a ret a hre vek thla khat a hlawh zat tur. Sorkar dah an ti zawrh reng rengin an hlawh zat tur a ret an advertise vek. Hlawh hre loin mi huanah pawh kan thawk ngai lo. Kum kha leh chen kha kan ret hre loin kan zan kal a, kum tluanin. Tah chuan kumina that deuh chuan nakuma a tha leh kan han beisei kan han ching uar a, a chhiat kum te lo ni leh a, kumina BPL a ni lo kha nakuma BPL kan ni. Kan thawhrimna rah kan seng lo. A tirah vai an lo chhuak a, reh tha takin an rawn lei a. E, a market a tha kan tia, kan cho sup sup a, kawng sirah kan mut thluah a, a market a awm lo an rawn ti leh a, kar leh lawk a. Kan cho laklawh tawh, ṭaw lo haw dawn, ruain an an dawn, a ṭawih dawn. Mittui tla chungin an ret chhiar ang angin kan nam liam ṭhin a. Tuman in kan sak phah lo, tuman motor kan lei phah lo, tuman kan fate sikul ṭha kan kaitir phah thei reng reng lo. Khang zawng zawng kha tak kan hmuh avangin kha leh chen kha DRH dah te kha kan lo au pui a, keini chuan ren hre sa in kan ti ang kan ti a, thlai luman pawh kan pe ang che u kan ti a, thlai in luman a nei ngai lo, mihring chauh in luman an nei an ti a, vawiinah chuan thlai luman pawh thlai panga ah kan pe leh dawn der tawh kha kha ni zel a ni. Chuvang chuanin hei sawhthim te a reng hre sain kan awm a, chem kan tah hriam lai tangin kg 50 a ni tih kan hre reng a ni. Amaherawh chu kan hralhna tlawm lutuk chuan 50 zel sorkarin kan sen a ngaih vangin kan budget hi a hek lutuk ve deuh bawk a. Chuvang chuan i nghak deuh teh ngu khai, i nghak tlang teh ngu khai, tuman a tlawmin lo hral lo hram hram ula, kan intia kan inngen a, amaherawh chu kan farmer thenkhat ten an nghak zo lo va, tlawm te tein vai hnenah te an lo hral a. Tichuan SCC a kan lei khawl sa kha a ret a sang thei ta reng reng lo mai ni. Vai hnena kan lo hralh khan cheng sawmhnih a kan lo hralh khan cheng 30 kan chan zel a ni. A chhan chu support price kha kan dawn ve theih lo vangin sorkar kha chu nghak ila cheng 10 pawhin hralh ila 40 kan dawng dawn. 50 rate a hralh thei reng khan cheng 20 te 25 tein midang hnenah kan dam liam hi a pawi khawp mai a. Kuminah khan kan au aw ka ngaithla ila, kan farmer te zawng zawng tang rual thap ilang chuan tunah hi chuan a rate a sang tawh khawp ang, kan hralh hnem tawh khawp ang. Nakum lo awm leh turah pawh hei hi i hre tlang ang u. Tichuan a rate a up thei ta si lova, Tihngaihna kan hre lo a, a lin a hmun chho chu ni leh tawh mai si avangin a a ni ang angin a tlawm pawhin i lek ral mai ang kan ti a, tunah hianin support price nen 25 tein kan han hralh ta a, in sawhthing cheng 25 a kan hralh apiang khan 25 nang kan pek zel chu in ngai a. Keini chuan a ze a let zel kha kan seng ta a ni sorkarin. Engpawh ni se, kan mipuite thatna tur a nih phawt chuan tiin kan hlauh hlep a, kan chhiar a, kan ti chho a. Tichuan, tun atang chuan a ret pawh a tha hret hret chho turah ngai ta ilangin nakum lam zelah te phei chuan a processing hi hei kan inpeih hman dawn emaw kan tia kan inpeih hman lutuk ta lova, hmun 60 bawr vel, A center kan han lak ah hian 60 em em a theih loh pawhin sawhthing thar tamna bial zualpuiah hi chuan a slicing leh a tih rohna hi dah vek kan tum a ni. Tichuan entir nan helaiah hian Hriangtlangah hian lo awm ta se lang, tuin emaw chu chu lo nei ve ta se la, a hring a hralh loin a pulung a hralh kher lo khan helaiah khan. A khawlin in lo zai lak ve, zai let ve nga in lo ti ro ve nga. Kha kha chu a market a tha em em a, hral a nuam em em a, a to pawh a to a ni. Tin, a organic hi tih hram hram tum chho ila, i organic tual tual kan tum a, organic veka kan ram a kal theih hunah phei chuanin kan thlai engkim hi a to em em tawh dawn a ni. Chungah chuan kan ṭan rual a ngai, keimahni tan vek a ni. Tunah hian kut hnathawktute ṭhian sawrkar a lo piang a, kei pawh kut hnathawktu ka ni a, in hria a. E, ka kut pawh i thap hraih kum tluan reng a ni. Tunah hian hrehawm ka tihna ber chu ka huana ka riak thei ta lo hi a ni. Riahna hman ka nei ta lo. Changai meichher ka chhit thei ta lo te hrehawm ka ti ngawih ngawih. Chutiang mi chu ka ni, ram vang mi, ram chhuak mi, len deng mi te ka ni. A politic ka chawlh hunah chuanin ramah bawk ka riak leh char char dawn kei chu. Khatiang mi kha ka nia, i in kunna thawhpui ka ni. A taka in pheikhawk hmun ang bunpuitu chu sawrkar a nih avang hian Kut hnathawktute thian sawrkar a nih avang hian kan kan dinna ngaia kan ding tlat dawn a, kuminah hian a rate a that chhoh ngat chuan nakum kan thlir chho leng a, a processing nena kan tih theih chuan cheng 50 pawh hi kan up leh mai thei a ni. Kha kha a market a zir zel khan a ni dawn a, chuta tang chuanin Kan fate sikul tha te kan luh tir veng a, he kan sawhthing man, kan thawhrimna man kan hlep ruk ni miah lo avanga in leh lo tha a lo piang tur te mitthlaiin a hmu a, chu chu la tak atanga saw ta eng saw i hmu em tia kan lo thlir ram kha a ni a, chutianga thawhrimna a kan lak luh chu a reng pawh kan ren a. A man pawh kan hmang fimkhur a, he laia thlawhna dawn ngawt te chu haw pain eng eng maw kan lei nghal a, zu manah te kan hmang mai. Kan thawhrim rah erawh chu kan rena pawisa hman dan pawh chhungkaw tinin kan thiam ta a, heng te hi a tha em em a, a lawmawm em em a ni. Chutiang rilru lo pu chho zel tur chuan ka chah duh chu a, tin, sawhthing kher lo pawh hi thlai dang zawng zawng hi process theih hi a tam a, processing unit a piang sup sup a, Kan entrepreneurs te an tang nasa a, a la hlawk chho zel dawn a ni tih hi ka sawi duh a. Sawhthing hi ching kumkhua ro kan ti lo, sawhthing man atanga sumdawnna eng emaw in lo bul in lo tan chho ve theih zel hianin sawhthing chin kalsanin eizawnna ngel hna hi luh zelna tur kawng kha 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 kan kalkawng kan inthirpui chu a ni zawk a ni.